United States Intelligence CIA te chuan kumsang ni le somni pakhat October 30 ra khan khovel ram ranga CIA station le base te hne na film khur tura in chana thuan ti chuaka kumsang ni le pakot chowa tangin CIA ten en thatu le information la khom na tura ta na anmiroi informants anti te tha a manan ni ba ka an na ep tho tir te chu athleng nge tianem heta film khur tura in chana thu an thon chuana hi ke bulantia thuruk to panga von thin in CIA chuan ramdanga en thatu aroile atir mi yangjat nge thi ti te atar langa azat hi mi pui hriata puanzar ni lo ma se ke bula po hian an zialan voi khatna ani ta hialo me kumsang ni le pakwa tangkhan ramdang en thla konga hian harsat na lian pui mai antoka anel pui ram te chuan en thatu in phum ru te an man chuak na sa hle chuta tang chuan in siam thadeu ma se ramdanga en thatu la konga harsat nai ro chu antok zui ta zela man chua konga ala trang lai te chu film khur turin an chane man chuan ni chan hi abul pui ber chu in biak po na a that tok lo wangania en thatu te hian an thu don na te an rin malu tuk ba ka ramdang intelligence te chungnun na an mu thel hle himna aya na ngai poimo wanga thlenga ni e tin keibula chuan antar langane CIA hian mi an thla konga hian manro changkang tak tak in chop ma se mi ring man chu alai mu ber alania Khovela Intelligence Agency chungnung ber te jingami CIA hian poplian pui mai anlo neya anel pui ram te laka en thatu an chan nual China phei chuan US en thatu hi mi somthum chuang atilumin tan ina alo khung to ne US hian a intelligence lam chu pakwa som pakhata tangkhan firfiak lama asor binga Afghan Iraq le Syria te chu avil ngun berniin ayal pui ram te chu angai tha dewa firfiak dona tanga a in thiar chuata ka chuan intelligence te chu Russia le China lam a hoitir le ta a kumsom kalta a ati sualang chu thleng non to lo turin anin cha mol mol mayane CIA hian frontline agency officer aneya ramrang ranga CIA ta na en thatu tur lakhom tu te aneya chungmi te chu film khur turin an cha na sajwal bik Afghanistan an chuasan nuwa Russia chuan Taliban ho akwang kwa Pakistan nen po in kung kaina thuk tak anei boka US an in rol tak lo wangin firfiak vullen konga Pakistan le Afghanistan te chu en ngun an ngai zol dona heba ka hian China chu khovela anel pui ber ani boka ama a firfiak te wanga sipai aruka anchet na ti borvela in sorbing thin kha inen thlak na lam thar tho le antuma anen thatu te tha le man ani chungchang te an man zinga ramdang ta na thok ta chungchang te soi chua le anita ne en thatu an chan na sat na ber chu China ani CIA te hian kumtam tak chung chu China en thlak na an lo thok to mase kumsang ni le soma khan China sarkar in rel bol dan chungchanga information an don thin chu a om tamang der lo kumsang ni le som pakhata khan tual chung en thatu tele thulak na ta na an man informant te chu an bo ta pheu boka engwanga en thatu te China sarkarin phil chat theinge ni ti chu FBI ten kumsang ni le som pahnia khan anjir chianga China chuan anrama CIA in inen thak na laza ya jam chu alo pal chat deuh vek to alo ne China in an hai chua thei chana hian thil pathum en thatu te in biak pona an hai chuak ti te CIA mi le sa zinga China ramta na en thatu anom ti tele CIA spy te chu an film khur tok lo ti te chu achan bera an nu zela chuitu FBI te chuan an mu chua ka ne CIA ten an man chua thei chan hi in biak pona lama poplian pui an nei wanga lo ne China hian CIA te chuan Middle East sipai be pui thak na ta na
in biak pawna an hman thin chu an hmang ve a internet kaltlanga himzo ka in biak pawna niin China chuan an in biak pawna chu a hre thei lo tura an ngaya tuma khoi phak lo tura anin dane in biak na tan hian computer manangaya olsam tak main en thlatu te hian an thu riat chu lodong song tu tur handler an ti te hna an ril thei thina in biak pawna hi CIA chuan chi ni in a then ranga pakhat jok chu interim system antia intelligence officer le an thulak na te in biak pawna turania pakhat le chu an rin rol main communications system antive thunga apahni hian covert communications COFCOM tin an soimai thina ne interim zok hi Chinese intelligence te chuan lo hai chuakin lo ngai thla ta pawni se anin biak pawna puiber main com chu ala him dona main com abak hian CIA chui thlen theina om lo wangin CIA baka en thlatu dang te chu an him tura ngaiane he wang hian intelligence officer te chuan tual chunga en thlatu an roite biak na tan interim system zok hi an hmang thina mun puya thu thlen na tan chuan main com an hmang le thina ne interim system chu China hian adap chuak chiang kher mai anrama internet traffic zong chu uluk takin China hian Great Firewall of China anti mangin avil vek thina arin hlelom deuh te chu chui turin an chin chia thin an thu in thon chu hre theilo ma se chu po chu hriat an har sat ta chuang lo Chinese intelligence te hian CIA ta na thok thin an nei tlat a ming chu Jerry Chun Singlia ane li hi kumsang khazakwa somkwa pali atanga kumsang ni pasari chung khan CIA tan alo thok to thina CIA tanga achua nuwa hian Hong Kong lama alu chawa kumsang ni le soma khan Chinese intelligence te chuan poisa tam tak loa US thuruk hlan turin anron beta a kumsang ni le soma tanga sang ni le som pathum khan a bank account ta poisa alu hnem hle li hian China a US en thlatu te in biak nan man thin chungchang te ba ka US agent China che thin te chungchang document te arol ruk nuala heta trang hian China chuan CIA te chet dan chu a hai chua thei pha ta ne kumsang ni le som pahnia khan Hawaii a Lia hotel pindan chu FBI ten andapa chuta trang chuan hepa hian CIA en thlatu te ming le an ni na dik tak te an phone number te le an chet na mun te inen thla konga an man tangkai thin mun te a hril ngei tin mu chuaka ahnuwa li hi US en thlak le ramdang en thlattua puin thu buai rip tak mai anor tir zuiane lian Chinese intelligence te thu a hrila tang hian CIA te chuan information an dong kha taphar ani kha CIA te ming le phone number an nei hnuwa phei chuan thiamna changkang tak tak kanin chhop velom tiin facial recognition te artificial intelligence te le hacking te thlenga mangtangkaya CIA te dap chuak tur chu a hran pa an din ta a CIA agent te chet na chu an chui zui chat chat thei ta a anin biak na tangin CIA te anin rol ngei ti thlengin an hre chuak bokane COFCOM in biak pona pahni interim le main com te kha asang hlak ni tura CIA lam chuan an ngaya Chinese intelligence ten interim system zok hi an hai chuaka chuta chuan CIA ten ti swalan nei tian mu chuak ta zel interim le main com te kha an lawin thlun zom peka China chuan an rama US ta na en thlak na thok tu lia information pe ka tanga an riat bak te chu an hai chuak thei ta ne heiba ka hian en thlatu te hi an film khur tok lo hle bok an man te chu a then an thata a then tan ina an khungin a then chu liang hian US en thlatu double agent tanga an cherta a chungmi te chuan US ne na thu dik lo an fa ta fawa intelligence khovela chuan information dik lo in pek chu thil hlo om takane
CIA te hi China hian anin nimphum thuk le kumsang ni som palia khan China sipai officer panga te chu sum dona le thuruk dang then khat US ne na anral ti te China chuan a hai chuwa kane China che dan hi annuwa intelligence officer hlui te chuan soile in ti pal thilani lo kanen thatu te le thumin hril thrin tu te chu hruizola hriawanga kan ruata mase China chuan hriau chu anron muchuak nal ani bere anti FBI le NSA ten anin biak po na hi annuwa an enfialea adik lo lai hi an hai chuak ta nge kumsang ni le som palia khan China chuan US in beipui thlakin a en thlak thu te asoi chuak ta hial bokane kumsang ni le som panga CIA staff te chu Beijing a US embassy a seng ania a chan ber chu China counter intelligence te chuan tran anlana sa hlea US embassy a computer atangin hacker ten data anru chuaka an CIA agent te chu din mun hlo oma an din phane kumsang ni le som pasari khan China chuan ramdang en thlatu hria te hnena poisa tam tham tak atok tarzuya hemikum vekhian double agent tan China ina cher US diplomatic officer Kevin Malloy chu ramdang hnena anram thuru ka pek chuwa wangin man ania kumsang ni le som pahnia China en thlatu ni tian hai chuwa to Jerry Lee kha kumsang ni som pariata an man vele bokane China US chuan en thlatu som thum chuang chana azat hi official taka puan zar ani lo wangin hei ai hian an tamjok turangai ania Iran lama po an bang chuang lo kumsang ni le pariata khan an defense contractor pakhat John Rady chuan anin biak po na chu a him tok lo ti lo soito kumsang ni le pakwa harsat na an tok zui ta chia hemikum hian Obama kai hruai US sarkar chuan Iranin ral thuam hlau om cher turin lei hnuaya muna nei tian puang zara US in an hriat nal theidana hian kanjinga en thlatu an om nge yani tiin en thlatu zon na chu an thok zui ta nga lani Iran a CIA te hian China a in biak po na thokha in biak na tan an lamanga anin biak po na chu an hai chuak rang khop mai chuta tang chuan en thlatu rang te chu reilo te chungin an dap chuak zui ta nga la CIA mi le sa tual chunga en thlatua an roi mienge mozat an chui chuaka man le ti hlum te po an nei nge ne kumni nuwa China chuan an ron hai chuak vele chia khania Iran hian an hai chuadan hi China thrilem ti chu riatanilova mase China chuan Russia hnena an thu ria chu an thril ti chianga Russia po CIA en thlak na injam vel chu palcha anita bokane anin biak po na Cofcom hi reitak chung man tum lo ma se aya thazokin an thlak lok lowa China le Iran intelligence te hai chua thailo tura an rin chu hai chuain a om pha ta ni tin intelligence officer hlui te chuan an soya in biak po na hian man chua thailo tur om lowa kan man ruwa po abang bik lowani ye anti kumsang ni le som khan Iran chuan beipui thlakin ramdang en thlatu dap chua na chu an thokta kumsang ni som pakhata chuan Iran a CIA te chu an phin dar tian puang thei hial mi som thum borvel bok kan man chuaka ani po hian thale tan tir chin te an nei ani en thlatu te in biak po na an hai chua konga hian double agent te an in rol bok tura intelligence officer hlui te chuan an ngaya CIA agent te zinga thulak na lama film khur tok lo double agent lo dor fu an omni tura an ngaya chubaka chuan Air Force counter intelligence agent hlui Iraq Saudi Arabia le Qatar en thlak na lo thok to train Monica Witt chuan kumsang ni le som pathuma khan US phatsanin Iran azom nge ngeya ani yang hian intelligence officer zinga Iran ta na lo thok ru reng anom tura an ngai bokane Iranin US en thatu te aman chua tran kumsang ni pa ko chowa khan Israel intelligence te chuan US ne na vau khan na anti chuaka
Iran chuan an mi le sa hriat chuan nei nina lang ante mase CIA te chuan he vau khana hi an ngai poimo tok lovin in biak pona an thlak du lova anin biak pona chu double agent te puina nen Google mangin harsalo tak main Iran chuan an hai chuak ta der maya CIA te website in biak pona ta na an man bik chu Iran atangin tuin nge tlo tia tangin an chui chuak ane CIA in inen thlak na tura network adin chu thria anita der USian Iran chu internet le computer ti borvel kaltlanga hetianga che turin thiam na nei lova an ruata manro changkang takpo nilem lova an man chuak thei chu makpo antiviau nge nge ne US hunai tu te chuan Iranin en thlatu an man chua trandana hian rin dan anei nge nge a ral thuam hlo om chernan buat sai ti soi chua ania tangkhan he thuru khi mitam takin an threlo ti Iran chuan hrechianga Asia te zinga chuan US en thlatu an zongta a an chui chuan nuwa en thlatu te in biak pona te thlengin an hrechuak ta ni anti CIA hian Irana tual chung en thlatu chu company lem mangin an lakhom thina ramdangalu phalna na le zirna te an toktara adil tu te tang chuan an du zong lo thlangin Dubai le Istanbul ate alak na thokin training an pezui ta thrin niin Iran media te chuan an soyene hetila hian en thlatu man chua konga hian Pakistan intelligence ISI phei chu an thaviau Kovela intelligence traber kan nie anin tingam na chan pakhatane pakwa som pakhat chet na abul tum tu ber US paiten an ka hlum nuwa khan ISI te chuan CIA ta na thok mi panga an manzui vele ngala pakhat phei chu sipaya major niin firfia clear thei license number lochin chia tu ania firfia komna chu anu rei lote a US sipaiten aron beizui ta ngal ani kha US le Pakistan in kar hi firfiak daukonga hian athalo hlea hewang hian US chuan Pakistan chu athrian ramanga chalma se inen thlak na hi akal pui tho thunga intelligence lama phei chuan in nai vak lo chang te po an nei ane Pakistan hian tual chungen thlatu aman chua te chu double agent ta mandan adapna sabik nia soite ani nge nge hengte wang hian CIA chuan inral ring turle film khur zwal turin amile sate acha ta hiala film khur tura achana satbik frontline agency officer te hi abik taka acha chan chu en thatu tur lakhom tu anni wangania hengmi te hi inen thlak na lama an tho thatin an kai san tir ngai lova en thatu an la kho matrangin kai san na anei ve thei chawa en thatu la konga film khur zwal se andune en thatu rinom lo poizia an hrechiang towa kai san duwa wanga pong lak lo turin andu aniber mai himna aya na an ngai poimo wang hian kumsang ni le pakwa khan Afghanistana khosa chiatna alo thleng to boka CIA te mun pui chu beinin mi pasari anthia CIA ten Jordan doctor firfiak nena inzom na nei chu en thlatuwa manantuma mase US epzongin acheta thunga athuruk hria tatangin khosa CIA mun chu be anitane CIA te chuan an kalphunga hian na chau ngai poimo lovin himna le na chu inang renga ngai poimo turin anin cha thar anita ber mai tinane